tharau sual chu nara ruma chuan lutin nara chuan anu o a hrengal thomno dana chunga chuan thom hria in awa hong chu mihring hmel a hmuta thut mai man mo taka khar ngalin awa en chiang le chu lemziak alo ni ngai thalo jet chuan mu ngalin a khum chu ramhoi chuan alo soi ta vak maya ramhoi chu loin lanin ring takin a tre ngal Ruben le Alfi chuan nara treri chu lo hria in nara ruma chuan an lo tlan lut vata ramhoi chuan nara chu khum hnuaya nulu atum mek chu lo ni in an chan man rama Alfi chu niko shelowa om ngalin asuang tuana chuan anu a hmu le ta chuti lai chuan nara chuan anu ke chu mi tu emo in an vuan ti lo hrilin Lakshmi chu in hnoi lama chuan an lo hnuk lut ngala an ko vak nu chuan Lakshmi chu lo chuakin alo be ngala ramhuain alu khung ngal alo ni Alfi chuan Lakshmi chu tu bowa chu in ni kho shelowin a om ngal reilo te a chuan lo har chuak le in a kho chunga ramhuai chuan an pa berin an thlarau ada kham thu alo hril tamaya